An zai pawl pawh kha an thawrim an na ve viau a ni ang. Khawmpuina an han zai tak tak mai chu an thluk rei poh leh an nam rei ting a ni mai mawle. Pabuala pu Lunglei. An va thluk rei ve. Pabuala va inbual fai awm ve. Tui lumin an viang leh e. A vote in a niang. Tui lum pawh ni lo, tui vawt pawh ni lo niang. Tui in a niang e. Tui tuai a niang. Tui sik a niang. A nih loh chuan pa til e. Nu til e. Tata, chi chauh lo ei thin ang che tih kha fakna a hmu a, a en vung vung a, Tata motor dinkhawmna ah zawng vel e. A ho e. Tata tih kha a chhiar a, Tata e. A va. Naupang emaw tia, Tata te ti vel. A ho e. Ngui hmel deuh hian a lo thu a, thiante chuan, Enga ti ngei va ngui hmel ve? an ti a. Ka bialnu a rai a, a ti a. A thiante chuan, I neih duh loh te chuan sawn man pe la ni mai lawm, an ti a. Ani chuan, Min puh lo va, a ti dul ruih mawle. E, ama, ama fa lo a thaw rah a ni lo a ni maw? A bul tum tu ni lo niang. Ka bialnu raia ka ban duh ngem aw tiang deuh ni. A fa a bialnu rai hi chuan ma tuh a nih a zawng lo. Naupang pakhat pawh motor in a su a, a thiante hoin a pi bulah an va hruai a, a pi chuan Amah zawkin a chhaih leh hmasa ni pek ang chiu a lo ti ve. A harh lutuk a, amahna chhaih hawr hawr a ngai ni. Motor a dai khalh a niang. Motor dai khalh hi na deuh a ni. Lala chuan, Ka beng hi chiang lo va, ka vawih pawh ka hre thei lo, a ti a. Doctor chuan, He damdawi hi ni khatah vawi thum ei ang che, a ti a. Lala chuan, Chuan ka beng a tha leh dawn tih na mi? A ti a. Doctor chuan, Ni lo ve, ring deuh deuhin i vawi tawh ang. Vawi rinna damdawi. Vawi ufar. Vawi sound box. A ho hle mai a. A vawi ang zawng a A vawi zawng a fiamthu thaw chu va nuam lo ve mawle. Pa pakhat hian a fapa hi lo hau mawlh mawlh a, in control thiam lo te chuan hun rei lo te chhungin zial, zu, drugs an addict nghal mai a, nang erawh chu naupan te ta ta lehkha i zir tawh a, I addict thei mawlh lo mai a, hetiang em em a mahni in control thei hi a mak ka va ti zo zai lutuk em a ti a, a inhauh dan chu tla chham ve hle. Rawn a tui kual e. Rona tuikual enge bi Bible pawh hi edik hi har aniang ala in char te pawh la tam mai ke ni pawh la keu miah lo la keu lo a edik hlei theih lo a thu erawh chu tha kan ti tho a tlang la in pawh kher chawp ngai Nula lak lutuk pawh kha inleng a ngah thei lutuk a, inchhunga thutna chang lo te khan an tualah big screen in an en thin. Uaime atangin Asar in inruat vel. Big screen a min lo en tu te hneh a lawm thu ka sawi e. A va han bon ve, inleng a ngah le. Camera te pawn kam nual dawn a nih chu tira. Pa pakhat sermon tur pawh khan Bible karah hrui chat awl deuh hi a dah a, a faten hrui thar fei deuh hian an lo thlak sak a. Chutah pulpit atang chuan sualna te, thil tha lo reng reng te chu he hrui ang hian kan pawt chat hmawk hmawk tur a ni tih pahin an pawt a, a chat thei ta si lo, a chah theih loh pawhin. Kan pawt fan fan tur a ni te ti ve. An van zep fuh awm lo em viau. A fa te chu aw thil fei an va duh ve. Ngaihtuahna a chak ve khawp mai. Kan pawt tang tang tur a ni. Tlangval pakhat pawh kha nula bulah va kal a, nula chuan, I va pa lo ṭiah ṭiah ve a tia. Tlangval chuan, A nih leh min nu mai ta che te. Zuk ti daih a, e, amah leh amah insit a ni maw? A mang an thlak hle mai. Tlangval aw mi pakhat pawh khan sakawr lei ve tum a, a va en ve lai chuan a lo kheng palh hlauh mai a, a thi ta mai. Thih chhan sakawr lei tum e. A sakawr lei tum a thih phah. A thih phahna chhan sakawr lei tum. Thih chhan sakawr lei tum. A fapa hnenah Mama, keimah ang hian zu in ve miah suh aw tia fapa chuan, Nia, ka pa, nang angin ka tlak pup pup dawn hlei nen. Tlak pup loin ka in mai dawn alawm, zuk ti daih a. A fa in dan lo deuhin. A in anga thir fian te pawn hawp ta se maw. Awle khati zawng kha tun tuma in sms fiamthu rawn thawn kan chhiar theih te chu ni e. In zavaiin mang tha vek ule.